Ole video thanen karon lele ta he video hian Valentines Day aron chhuah dan a dark origin theory ta chu kan thlir hawanga chuan he Valentines Day chungchang kan lu main he video hi INULA care ti tan sponsora chuan INULA care te hi inlo la shelawanga chan chu an company hi an ron in din thar ve chawa an products te po hi tun February thavel tang hian an zuar chat don chawani chuan INULA care te hi mission bag thangan oma dorang chia pon la nei lawa ma se am products te hi kola order hian ni ta ni INULA care te hian an ingredients a hian Himalayan rock salt an mangta chuan am products te hi 100% positive feedback sen loma chuan side effects po om lo shima tin Valentine's Day ron theng mai tura dan te po hian offer ang de wan pe be a ta hian Valentine's Day gift thadur tak te po ilei the ani chuan affiliation code kan ei ve a hei hi dita chuan he affiliation code DAITHIANG ten ti hin man chuan aman pa ngai a lei lovin 10% kha discount in put he don bokani in lo bel chiangin in lo lei ve thau don nia Conspiracy is fun. Conspiracy. chuan tuna vday lo chhuah chan dan a dark origin a chu thlir ho toila kumten February ni sompali hi Valentine's Day nia kan lo mang china in ngai zong te in mangai te tan an kopui te nen a in mangai zia an lantir na hun an lantir na ni anga kan ngai china chuan in ngai zong te mai ni lovin mi te chuan an mangai te nena chuan an mangai zia lantir nan hilpek se sang gift ang CMO chocolates ang CMO te yang khan gift cards te han ain peta china ni chuan he ni February ni sompali hi hun nuam le him omber te zingami ani hial ome chuan he Valentine hi alo chhuah chan na tak alo chhuah dan po hi chiang taka han soi thei khan ni lawa chan chu thuziak sang te kan han en chuan ka research na nge ya po yanga chiang taka origin na kha soi thei ani lawa chui thei po ni lawa ma se alo chhuah chan na nianga rin chu man lai rom mi te lo ti chhuah ro ma tanga lo in chan nia soi ani chuan Valentine's Day hi Saint Valentine na ming choya phua chhuah ani ta chuan he Saint Valentine hi kum zathum edi borbel khan ka thlik pui thiam ania hi Emperor Claudius II hun lai vela theng ani ti chuan Emperor Claudius II chuan playrol tlangwal to shim kha ngai zong an nei lo phal lawa a chan chu sipaya tan chuan nupui nei to emo fa nei to emani te kha chu an man tlak lo an chhor tlak lo an chak lo ni ang khan angai ani chu wangin nupui le fanau nei chu alo khap bura he dan khau tak hi alo kal pui ta ni khadilai hun vel khan chuan he thil he dan chu chang Saint Valentine an asia chuan angai dan ani lo le maya he dan hi bo chiain sipei ta chu an ngai zong te nen chuan arukin alo in nei tir thita mal alo som ta thin ani chuan he thil Saint Valentine an atti Emperor Claudius an asia chhuah chuan jela khunga thiturin achung thu chu aria sakta Saint Valentine hian jela tan chung chuan tanin beng tu pa fanu chu alo ngai zong ta February ni sompalia tha ani ma khan ale ka thon chu a thon ta heta hian from your Valentine ti asia ka hei hi tu thleng kwa kan thu man kan gift card ya kan thu zia ang chi kha alo ni chhota ti hi ani ta ni chuan he Valentine's Day alo chhuah chan na tak hi kan thlir ho anga mi then kha chuan kha Saint Valentine na thi cham kha se Valentine's Day hian kan lo mang kan lo lom ta thin niang in an soya mi then kha te vel thung chuan manlai rom mi te khan February ni som pathuma tanga ni som panga hian LUPERCALIA tia chu ring lo mi te kut man thin he lo ni ta chuan mi pa te chuan ke le ui te chu anin thoi nan an lo mang ta thin an lo tal ta thina chu ke le ui vun te chuan hi khata an ngai zong an mei chia te chu an vota thina ni kha kel a vun khan hei mei chia point an du ma chan chu heng thil an ti khan kha savun a anin vuak khan an chi te kha lo nungin fa te kha tam tak an nei thei don yang khan an ngai ni tiang thil an tia wang khan chuan historian pakhat Noel Lenski University of Colorado soidan chuan heng ma sang Roman mi te hi
กูตาเฮียนจูเนนซาเนนอันเจนแต่ชีนะไม่เชื่อแต่ชวนมีปาเต้นอันสับวุนาอันพวกจูอันเราหักเดลชีนะอันเราอินดัดทั่วลมเมียอันไงด่านชวนอันจีแต่ชวนเราทัดโจกอันริงลัดอันเดียงที่ลันเตียบางคันชวนเหตุที่สับวุนเนนอันอินพวกโจนูคัน matchmaking lottery อย่างเห็นเราติดจุยแต่ชินบอกกันแต่ยันมีปาแต่ชวนบอมมาจังชวนไม่ใช่เพียงประคัดขันหันละชวกตาเหตุการณ์ไม่ใช่เพียงโปฟูแต่เน้นชวนขากูทันมังดูแต่ชินอันนี้ชวนอันเราอินกบเริ่มแต่วิวนี่แหละอันนี้ในจุยแต่ไม่ติคันคุณทันเรามังชินอันนี้ชวนนั้นหุกุมสังอาดีเบลาโปเกเลเซียสเปอร์สคุณไลคันเฮกูดลูเปอร์แคเลียเลเซนต์วาเลนไทน์ส์เดย์แต่จูอาเราเสียมเริ่มตาที่ชวนเฟบรุรีนี่ส่งปลีจูเซนต์ Valentines Day อโม Valentines Day ที่อังคารมันจันทร์ขาเราดิตานี่ที่ชวนเขาเป็นหุ่นช่างช่างUSA เตแคนาดาเม็กซิโกและยุโรปรำช่างช่างที่ชวนเฮเฟบรุรีส่งปลีที่ Valentines Day ที่มันเฉาขาเราดิตานี่ให้แต่จำเฮียนชวน Valentines Day มาสับเปอร์ที่กลุ่มสลีสมขัวปารุกกุมอาคารอันเรามังอันนี้ชวนกลุ่มมาเราเวียเฮ Valentines Day ที่ English writer le poets te chuan an lo ziak chhuah ka poema te an thu ziaka te an lo chawi mawi chung zinga chuan Shakespeare te Chaucer te hian ni hlawm ta ti chuan Britain le Europe ram hrang hrang te chuan a lo dar zau ta zel ani man lai huna kha chuan paper cards ang chi te emoni khan a thu ziak to yang chi khan lo pe mai thin ta ma se industrial revolution khan khobel te chu aron hair danglam aron ti changkang chhota 19th century kan khen meu kha chuan Hallmark cards te yang gift cards si sang sang ang chi te po kha siam chhuah alo ni ta chuan kum sang kha zakua som pathuma khan Hallmark cards of Kansas City te chuan he Valentine's Day pol hian cards te po an lo siam chhuak tan ta yang khan an lo ti muta zel ani cards siam chhuah thil pek in pek ang chi kha chuan kum tin market research firm IB's World te soidan in kum tin he Valentine's Day pol hian lu le ding on som pasari don lai chu he Valentine's Day gift le nan hian mi te chuan poisan lo seng ta thina ni chuan hei hi kum tin a chho lam a pan zel niang in an soi bok ani ti chuan vday hi mi tan kan man dan hi adang thewa mi then khat te chuan mangai te thil pek na turatan bank ti an roka mi poi ti an soya tiang khan kan man dan khain ang lawani then khat te ro chuan set days to single awareness day te po kan mang china ta hian mani ta tu gift te kan leya ti ang khan chocolates te mani le mani kha kan in lei ta china ni chuan kha ha Valentine's Day pola theory kan thlir the te chu ni ta alo chhuatan na kha in oi zone te ni em sin Valentine na thi champha kan lom na alo ni reng ti thu te kha adikin in ringem lo comment la chuan he Valentine's Day hi engtin nge man itum vele kha lo comment bokla ka she cha ka chuan ka soitong khan INULA care ta kha lo check out thing in lo la bokina ti khan kan thale photanga video thar tur hi ka boy puile mek boka chu lo ti chhuwa vat ka tumanga chuan ka channel ta thabeng bar thai ti ni chuan khoi ka lo subscribe ta lo like bokla video le pe ka ken mole chhodon ya bye